football transfer run pui ani mek boka ahun lai nena in rem zual deuh transfer in a kentel sang zinga pakhat player te contract chungchang hi tuntum chu in bi chiang vele donang miang transfer line football agent te hian player te ta na thaber tur an thlan rualin an mani ham thatna tur an mel tel ve bok thina baka player te chu team tha lu turin an pui ani satlia ngot lova team tha ham thatna thatak nei chungin lu turin an puina sathin le ti chu kan hrefuranga chumi pia chuan contract chungchanga po engemaw chen hriat sa kan nein arin om ma se kan bi chian na hian thil pakhat tal min hriat bel tirani chuan chu kan video hlotlin na kan ngai theyang contract chungchang kan soidona ma se contract anjia theina bul transfer atang hian soitran lo thei ani lo football a transfer kongka honline sum hlom turu tak chevel kan hrefau thina Neymaran Barcelona atanga Euro maktadoi janhi somni pani seta PSG azomte Jack Grealish an pal maktadoi za seta Manchester City azomte player man pui sum hlom lian leng vel kan hrefau thina ni kha heng transfer zonga hian a phena thil tam tak ain sepa transfer fee chungchang hi chu player contract ani chia lova player khelna hlui le a club thar tura ngai ama leidu tu club te indoor na chumi atanga amanzat an chiar ani awangin contract huanga hian atel ta chia lova chu wangin tuntuma kan soi player contract bi ka hi chuan player te hlo atang hian bultan ta ila club in player thar an lei rengin contract an jia puin a poimo langsar per pakhat chu player hlo tur hi ani khothang lam atang vekin te na siam ta zelila anni football industry len berna mun anni boka player te hlo hi thabi in anin pelova kar bi in anin pe a kartin player te hian lo an la thin ti na ni chu player te hlo tur chungchanga hian club lam io le player agent te chu an indoor thina transfer chungchanga indoor na an nei lai atangin player hlo tur hi soitel ani thin chuta chuan player hlo za tur la fix ngal che lo ma sela a borvel an be sejat an soi chu club lamin pek anin huam thei mai don nia alan chuan in biak na po an nei chun zoma player hlo du zat borvel club lam chuan pek ain huam lo chuan indoor na po atop zui tlang pui thin chu tiang chuan club in player lei an tum te chu an club a khel tura an som hian player agent ten lo dong songin an agent te kal tlangin club lam chuan player te du dan an tha thina transfer an kal puina tura in biak na an nei lai mek chuan player in ham thatna anei thei tur te chu alai mo poimo mai ni in ziakin da lo ma sela athupung talin club lam le player te du dan chu an soi fela chumi hnuwa ziaka ti fel turin ma an la zui ta thina ni athupungin lo in pek za tur le trul danga in remna an nei thei chuan contract ziak fel turin an thu khom le thina heta hian athupunga an lo in rem to na khan lo za tur fix lawa a borvel chop an soi chuan ziaka da tur ani to awangin player lo za tur a borvel an soi atang khan aza tur tak an fix vele ta thina ni amai ro chu athupunga anin remna khan lo za tur an fix to ani chuan chuta athupunga anin remna azat bituk felsa ang chuan an kalfau thin bok player lo siam dana hian player chu kartin a hlo tur siam ani thina team tan player poimo ani phak emo ni phak lo emo ain khel tam emo in khel tlem emo club lamin an chordan chu engpo ni sela a hlo tura an rem ti thlap contract a ming an sign nan thlap to chin hi chu contract ang takin lo anin pezat zat thina khelve manglawa awm ta reng ani po in a contract ang khan a hlo la rengin a khel klem awangin a hlo akiam pha ngai lo amai ro chu club lam hian kalphung fel tak an nei vek thina chuta poimo tak pakhat chu salary cap an nei thin hi ani club in salary cap an nei hi awm zia bera chuan club in player te hlo le player te ham thatna tura sum an sen thei chin lo an pek thei chin bituk om hi ani maya chu chuan club hi aveng tha hleya player te agent po hian an hriat ve thina wangin salary cap sareng chungin indoor na po uluk takin player lam emo club lam emo tan po so ton tak tura in biak rem angai ve thina lo chungchanga hian in biak rem nan hun re tak an mamo fo thin reng ani player agent te hian an player te tan a thaber an phu zela chu club lamin thiam taka an beng niam ve a tul thina wangin lo chungchanga in rem thei ta lo te po anom ve fo thin player chu akumin a hlo tura ngong thui tak anei thin boka player kumla no pangdeu jok mabak eng si kumrei tak thataka la in khel thei tur ta chuan
kum upazok te ain lo po an nei sang fo thin renga an contract reizong shrimshima po kum nga te kum ruk te thleng po in club lamin an zia pui ngama chu an contract nei mek an man zo ma chuan an hlo ti pungin an chel nghet zui fo thin bok entir na hnai vai dewa chuan Kylian Mbappe le Erling Haaland te po hi an kum ala no panga ma se an ni bak baka ma bak eng ti tur khop an ni meu awangin an mani aya senior te ain club lamin lo an petam zok ani ma se player upalam to kumni khat chung timin ngana tlak lani thei ama ero chu hun rei tak timin ngana tlaka in khel thei to lo tura ngai anom ve thina chung chuan an hlo tamin klapa player hlo tam ber pol ani deuh zela ma se an contract arei lo thung kum rei tak chunga tan klapin in remna an zia pui ngam lo tlang pui thin ani heta hian tu hmaya transfer thleng Robert Lewandowski an Barcelona apan ero akhe sadang ta dewa Polish striker hi kumin August tha hian kum somthum palit ling to mai turani a ma se chu ti chungchuan Barca hian pan mak ta doi somli pani point paruk jet transfer fee an la mangama contract po kum li dai an zia puya Lewi hian Barca a hian a contract a mang zawani chuan kum somthum pariat atlin don nai te thlengin Barca a hian a chan don ti na ni a thatakin ala in khel thayangem ti hi zona lian tak om thei ani Lewi hi kum upalam to ni ma sela ani yang player special b ka hi chuan club hian risk an la ve fo boka amai ro chu anol puya chuan player kum upalam to wai thalam to kan ti thina te hi chuan club lam hian hun rei tak chung sung tam tak sen na tur contract in remna an siam lo tlang pui thin Lewandowski meu po hi kum le dai contract an zia pui kan ti rual hian alang lo lama chuan Bayern Munich a hlo chan ve vel bak Barcelona a hian lo an pe lo ti chu report in atar landan ani chutiang chuan player te kum le din hun mek wanglai mang mek nge an ni a wai thalam to ti zong zong hian an hlo tura ngong lian tak anei ani chutiang chuan player te hlo hi te khong sang sanga oma club lam salary cap te player kum le din hun awanglai tak nge nakina tan ti tur alani nge a hun nu nung lam ti zong zong te shula hian player agent te hian an thosak player te tan fin an chhuat thiam dana an hlo tur hi an ngat lian le ani ti chuan additional bonus an ti le a player hlo tur zata in remna an siam hian hlo pa ngai bak hlo dang ti mai te ang bonus om le thina hetianga bonus an da hi a chi sang sang po atam hle soivek sen ani kher lowanga alang sar zual soita ila player contract a chuan akartin hlo ba ka season tluanin go somthum akhung tlin chuan chumi za chu bonus adongang a pet goal a piangin cheng chu ti za chu bonus adong ji ang a then te pet goal tur a siam saka piangin bonus chu ti za chu adong ji ang clean sheet anai a piangin min champion puyani chuan chu ti za chu bonus adong thinang Champions League min khel phak puyani chuan Europa League min khel phak puyani chuan Ballon d'Or adong ani chuan top scorer ani chuan ramtan senior level la in lan lo te phei chu klapa an khel that em awanga ramtan in lan tura ko an ni chuan klapin bonus chu ti za chu apeang ti te po an da tel thina chu tiang chuan kong sang sangin thil chi sang sanga bonus om theina an siam thina king kan soite ba ka langsar pol tak ni bok chu klaptan match somthum klaptan match somli a khel tlin chuan te ti in klaptan match chu ti zat a khel tlin huna bonus chu ti za chu adongang ti te in heng ba ka hian inel na sana bonus ran te thlengin an siam thina player hian league min champion puyani chuan chumi khami chu club hi min thlen pui bokani chuan kum khat nuwa kum ni nuwa kum thum thleng po in ani thin lo le bonus an don thin hi chu ti zat percent chuan apungang ti te thleng po in remna an da tel thin ani hetinga kong sang sanga player te an lo bak bonus siam saka ham thana an siam sak hian nasa takin player te a tran le zualna phurna le chawna tha asiam thina clubin sum le pai zongin in senbel thin ma sela club a hlotlin na sang zok thlen tura bi poimo ani fo Martial po hian hetianga hian bonus don theina lian tak anei pakhat chu Manchester United hian a contract a Ballon d'Or adong ani chuan pan mak ta duai sari chuang zet bonus adong theyang ti anda sakha kan la shafur ome clause an ti le a release clause ti kan hriat fo ang chi te hi hemi chunga hian a om thin player contract in a kentel lian takani a abikin Spanish club te hian an mangna sa zual emoni ati thei Lewandowski bok kha soile ta ila Barca khan a contract a release clause hi pan mak ta duai zali somni panga point pakwa zet anda tela chumi om zia chu Lewandowski le chhuat theina zat hi
pan mak ta doi zali somni panga point pakwa ani a hemi zata dor tu anei chuan club lamin soiboi thei nei lowin lewi hen adu pho chuan hetiang zata leingam tu te hi zalen takin adorin azom theyang ti na ani Manchester City player thar Erling Haaland po hi aman pa ngaya chuan chiar don ngat sela pan mak ta doi za somnga mantal ni om takani a mase Manchester City khan pan mak ta doi somnga pakhat point panin an leidai maya khatiang zat man taka an lei theina chan ber chu Haaland release clause kha anun to wangani a Dortmund khan Haaland contract khan release clause pan mak ta doi somnga pakhat point pani hi an da a hetiang zata leingam anom chuan club lam chu kanin rol boy lawang player hian zalen takin indoor na akal pui theyang ti na ani a chu wangin Manchester City khan a release clause anga an dora wangin Dortmund khan andang theilowa Haaland khan zalen taka indoor na nei puin inrem na an siama tuna chuan pan mak ta doi za somnga man tling ngei tura ngai kha pan mak ta doi somnga pakhat point pani in an lei fel thek ani release clause an ti le buyout clause an ti te hi ain ang renga athumal adang chawani a thil thu mun soina ani player te contract a lei chwa phalna zat buyout clause anda hi then khat chuan an chhor viau thina then khat chuan an tor pha viau thin bok release clause chau hi anda lova contract a hian buyback clause te po anda tel thina he hi a om zia bera chuan ti hian antirna siam don ta ila Arsenal in Manchester City atangin Jesus an leya an leina khan Jesus a khelna hlui le athar tur club te hian in remna buyback clause anda tel chuan chu player te contract a ziakin anda telanga Arsenal in an lei fel to match tam tak an chhor to ani po in buyback clause anun chung chuan Jesus a khelna hlui Manchester City hian cheng chuti zat chuan an lei le theyang pan mak ta doi somnga a deal na an ron thlen ani chuan Arsenal hian an lo nar tur ani lo ti ang chi kha ani a amai ro chu player du thlanna alaimu ani le thina player berin a club luya kir adu to lo chuan buyback clause mang hian an lei let ngai to chuang lo Jesus sa chungchang khi antirna kan ti kha buyback clause anda ti website rin klak dewa khoya ma an jiak lo ania kan thil soilai ti fiana turin kan phua kwal vel ani amai ro chu heng clause sang an siam thina hian anun tran hun turte athi hun turte om thina Haaland po kha Dortmund azom tirin a release clause anung nga lova anu season a dai a release clause anung chawa a release clause anun ma kha chuang club lamin mantau tak an chiar thei thung chu wangin buyback clause ani emo release clause ani emo nun hun le thi hun nein anda tlang pui thina hei hian player transfer ang hong thui tak nein player chu a khelmek na klapa a cham zel le zel lo tur a hril thui thin le mase hemi kara hian player hian release clause sang tak alo neya club lamin hral an du boxi a release clause anga dor tu an nei boxi lo ani chuan club le player te in biak rem na in release clause nung reng chung si in release clause ang diak lawin anin chhuatir ve thin boka aum je bera chuan contract a in remna an zia thap te hi a contract nei tu club le player te hian rem an ti tlan chuan engemaw chen chop chil takin an siam rem ve fo thin ti na a kok theyang chu agent fee an ti le a football agent te hian lo an nei ve thina ni chu player te contract in a kan telani a player te hian tong an thiam vek lova sum don na konga thiam na sang tak po an nei vek big lo kong tam taka veng vat lo na an nei tam ve ngang maya football khel thiam hle ma se fingbar lo ve fe anom nuk chung chuan Merin Clark khovel khoi hmuna po in khel don se an mani puitu tur agent an nei thina chung chuan an transfer po hi boy pui vekin player le club in kara palai na thok tu beran ni a an poimona asan ang hian fee po ashanin pek an ni thina player te ham thatna tura agent te ham thatna tur phum tel te po an nei bok thin club in player lei an du a ma se club dangin an lo chu pui ve si club pakhat chuan chu player chu chan mai an lo awangin a agent chu mindar an ngai tu ta a agent fee thanem tok tak pek in huamin chu tiang ani ta ga chuan agent po chuan player chu min turin thei top a chua let ve le a agent chuan ama lok theina tur ber ani tel ve box sia wangin player chu du tu tam tak zinga agent chuan thiam takin a club zom tur a ko mu chang te po aum thina chu tiang chu ni vek lo ma sela agent te hian an lok na tur an mel ve ran kan ti kha player te contract a hian share lo nei ve in player ten an hlo chua tur sang percent lem te agent te lo tel ve tur an phum ru thin boka player te hi sum an mu pui asan pau le agent te po an hlok ve zela wangin
engwangin nge an hlo hi avan tam kan ti fo tam tak te po hi agent ten club le player laka palai na an tho thiam wang sum do na an vai vir kwal ne so wang ani fo minol puin an phutok aya tam dei club lamin player te hlo an pek hian mi tam tak chuan player te an mo pu ngot thina ani ber lo fo an agent te zok hian an min ne viau ve fowa chu wangin achang chuan agent te du dan ang hian player le club lam hian thutluk na an siam fo thin borok vai vir tu ber an ni na laya an thil ti theina hi asanga chu wang chuan agent fee te po hi makta doi engemaw zat an tel ta chok thina player in contract assign phena hian player agent hi club in makta doi engemaw zat an pe thina ni hetiang tak hian agent te hi an poimo awangin agent te hian thil an tisuak bak thei viawa ma se mi thiam tak indoor an ni awangin atlang puya chuan fing le fel takin in remna an siam thei jela player contractual agent te fee tur hi mumal takin an siam thlap thin ani an lo za ti vel kan soilo a chan chu ain thlau ve fowa baka contract base veka kalan ni awangin tuna kan soi hi kum khat po tling lawa adang lam duai theya thil nget lo chekwal na sajinga po a chekwal na sajing ber pol ani awangin lo zat figure tarlan om thin te hi kan soi tel ngai lem lo ti kan shedonia kan video clip nan contract kan tel mak pui zinga pakhat hi soilang te ang player contract chung chang kan soi tak te a khian anda tel thin te noi te le mitam takin a ho mai mange o kan ti zui wang tur te po a om fo thina hriat vek sen po ani chuang lo thil mak pui hi an zep tel thina ni kumsa ka zakwa sumko pakwa dai tawa khan Stefan Schwartz kha Sunderland khan la lutin contract an je puya khata an contract je pu ruwa khan thil pakhat anda tel danglam tak chu Stefan kha van boruak zal taka khian azin tur ani lo ti hi anda tela no space travel clause ti in an je khlap ani hemi anda na chan chu Stefan Khan van boruak zal taka khian jin kwalvel achak thu a soi thin wang ani bera ma se Sunderland FC Khan an player ani chung chuan an rem ti saklo thu contract a anda tel pui mia ani